hei kan hma hianin an tam lian chi thenkhat chuan an ti mai a tharuk an te pawh an tia hemi hmang hianin mizo dish promote nan asian kan zir ho le dawna hemi an tam hi hungtawk kan awm mai thei a la hmu chiah lo te pawh thenkhat chu kan ni mai thei ni uban le an tam in company wang khanin a hming pawh kan chiat vai khatna ni mai thei ni buban tam kan ti dawna kha vaina lo thlir ho kan thlir ho lenga uluk dawin lo thlir ho leila chuan kan siam dan tura chuanin kan ur hmin dawn ni kan steam dawna kan tui hi a so huna te khanin an tinge kan siam dawn ti chu kan thlir ho zelanga masabera tan chuanin he buban tam kan siam tak tak ma hianin enge ai siam na bol hlo kan man tur hi in thlir ho ma saila a tho me kan buban tam siam na tura ta na bol hlo te chu hek te hi ni a ta hian hei bean kan leya carrot chuan sweet corn vaimim chuan ta hianin buban kan leya ta hianin green peas cha na hring kan leya hei kan sei tang khanin hei kan an tam lian kan ti mai a thenkhat chuanin tharuk an kan ti te pawh kha ni a hei kan hmang dawn hei kan lak chan te dawn ani a chan chu kan steam na tur kha a lian vak lo a khami mil khanin a shape kan siam menga an tam hi hemi a lian ang chi tharuk an nang hi kan mulo ni pon an tam pa ngai pon na siam thei tho dawn a ti kha kan han soilang han li se chuan hei chi kan hmang bawk nga chuan tura chuanin kan lo siam chho man mop dawn nia he kan green peas kan cha na hring le kan vaimim hi chu chan pa ngai to dawn lo a chuan carrot hi kan han chan te dawn a lema a shape mumal do hlek kan du wang hianin tian a pai pawh hi tam do hlek dawn a tun tum chu kan ya amin rual turan ya chuanin a shape hi kan size do tho khanin hei kan buban kara kan staff tur khania kan tel tur kan chopol tur khania ein steam hinrek dona khani ta kan mang hem do lawa chuan sweet corn hi tiang vel kan manga ein pol rual tur vel khanin kan te langa he kan buban khania al tok turin chi yan te kan polanga khan tui kan pol do ni khan koi do hlek ngai do na koi dan hi koi mo em me a khal lu tuk si lo a koi lu tuk si lo turania kan thai kan pol lenga khan kan chopol le don ni hengawi hei hei kan an tam khania kan tharuk an kha chuan hei kan bel kan ura tur kha alian lutuk lo chuwang chuan he lai a leng tok tur ve lang khanin kan kat don ni atlang a poitian kan pega an trapa ngai po aman the kan ti kha ate dang thil kan siam do chuan anen hemi mil hianin hei au ma khania hian ai nan thei dan tu khanin siam a chuan ta hian hei hian
urudoni kanan ram hi al don lo wangin chi tlem khan dala chuan kan buban kha hian kan tel doni kan muang hian in a chang kan huang hian in hei a buban hi a koi lu tuk lawa a cha lu tuk lawa a hi poimwa kan hei le khan na chuni ta se hei a le khan na chuni ta chuan chunga hian tinga kha do ni kan phá là một tiếng chiếc hai nên chỉ thêm thế cái nào đấy cái căn bù bân hí mà cái tiền lắm thấu hoa cái tiền rồi này sẽ đón mày hết thiên tế hậu tế bộ khá chuan top na ta yang kan khu do ni te kan khu ta chai tui kan chuang sawa kan tui chuang sawa hianin an lo khu do na kan chỉ nó đã cắt chân về kan udon này từ khi nên kan buban lệ kan ăn trầm steam chu alo min ta đã cắt chân về kan steam kan tì kha chuan chúng ta ăn là chuột đó nè còn ta tiếc kan đã đại đó nè cái này anh đại á chuan nakina ăn là chuột à huống huống khoan in chung te khu kan carrot te kan thil pol ho kha alanga he la sa tunari chuan in kan ngak dai phot do nè hian khan to khan oma awan chỉ sel don tak em khu min tha em me ei ro kara kan staff ho thai te kharon langa chuan kan han zai chin do ni abu hi duangin abu ban hi ala dai tha chi lawa khan khu kara khonin kan thai te kha kan hmuwa chuan zai phelanga kan ei chin do ni cái rốt lai té để khán là bin té à vậy mìm lai té khán nhá rồi thì hang ấy mềm à thì khán lâu xiêm về u la tan mà sống là lâu đi xe show cái này lại hôn à cái một lẽ trâu đồ nè